Tawnmang Lasi, Pasalțha Sawiluaia, Bung-12 pahnihna. Khuang chawi thla ani a, thla in a eng mawi na hliah tu leh dip dal tu nei mia lovin, Lalngaihzuali lung tileng tur to ka mawi hian eng no ruya. Thlasik rim alo nam chanta in boruak po avot chanta hle mai, nipui kholum huam le, fur chelaya mau patli thovuk vuk chin te le, pason tlung thli te chuan mual an liamin, zan lama di thli far fem far ri kau te le. Chum mora dong thlek lo tlak ri kar te chu lo in sa seng zo to in sha tur le hmu tur an wang ta hle mai. Bu thatak mai kara lom rual bung tlar thlai te le, sialinui ri roi te po chu thang khok tak nial po sha tura om ta lo. Fe kong are ruin pachen khat vaw sam tur le nu chen khat an hna la tura kal te ti mai lo chu mu tur po an om meu to lo. Olen lai ti taka tlangwalin nula puan ta an rim lo le, an thingphur tur an zuya. Pasalțha le ram wachal te tan la, ram chhuana hun tha le rem chang per lo ni box chi. Kong le la mai ro chuan, he hun hi mel ma te tan na che chhuana hun chaber ani ve thawa, an film khur le reng thau mai. Zan thla eng hnuaya nau pangpon to thom ri chil chel le, per pong khuang choi, lam ri cher te, khuang bai, khaw cher le va bak thir cheri te, ral khata si hallo uri rong le, dai kyang ngo atanga sakhi pachal anurim hong ni om tak ron huk dum te chuan, tlema kum chonu lam to te beng averin an lung po aleng ruwong vong ngei na rin om. Chunglam han thiri la thlasik kong alo porai maya, siruk te le chau shei vung, khiang te zong jim te po chuan, Lalngaihzuali tual chai tumin van panga anron inzui thlaya. Pukula thang ding di puan ta varpar arsi le, nu fathembu in chu te po chu chiang takin an lang porai hloma, thlasik ma shwai ching pirinu la chu, khoral ngoa alo sham du ta, kang te la chu an orol nei chun chua in, an lo sham lau boka. Shingmi te chau ni lovin nung cha te po in khuang choi tha eng hnuaya meu hi chuan, len lai an chen ve thin ngei ni in alang. Thlawma lam han thiri la, tlang ram lawa bu te chu seng hun ti shat fashion main, an eng tuk veka, tha eng a thiang thavel vol boka, hlatak thlengin thila hmu thei ani. Bu tluk na le sangal ei kuak na lo khwar bik lai te, shuizam chi berul, ei ompong le changkha shui na bo kha luk thlam te, thlam tlai tlan vela zam zo par le an thur kung thli in a chem on dial te, son tlung pong bo leng ser bukli le, fai sakung ding thel sung te po chu alang thei vek mai ani. Vaw lam mau pui hmuna inti thei mel taka thei hai kung lo ding lor zwa po alang chiang kher mai. Milung leng thei mi te tan chuan, chu zan khawhar thlak le nun hlui ti thara, lung len kai tho tu mai ani nga ye. Si zolal in chunga chuan lal lura hovin khonbol upa ten zu an khona, lim takin an ti a, lal lura chuan, ka pasalțha te ram chuak chu an ron hlo tling che kang chumo a han ti kowa, chong kunga chuan, chong tin lerin mala som che kanga an ron hlo tling emang a han ti a. Heti lai hian Sawiluaia te po in sabual ngo chunga zan hun an lo mang ve mek a. Zanria an ei kham deuh chau ani boka, an buk tuala chuan meipui chepin an thutlar thama, kai shanga chuan, buk denga sakhi ka sa chotui hle mai, a puar po ka puar na ro a han ti a. Kap zona po in, zo sakhi azang hang chi hi chu asa po tui bi kan ti thin reng ani lom ni alo ti ve boka. Sawiluaia po chuan, a thir deng sa azang chung ti tui zia kha o, a chek mol kha ania tui ni ti in, a thian pa sakhi ka sa chu a han fak ve lua ma, buk denga chuan, chuti taka a tuina bik po kalo she hlei nem, ram hnuaya te hi chuan tumbu thuk phu mai po hi tui ka ti vek tho mai ti pa in, a han khi vura, midang po chu an chen deuh tha hloma, zan po arei ma to hle maya, rei po meng lovin mutzai an rel ta thuaya. Khoterun thamzet thok chuak an ni boka, vanlai buk po palingot an sangye ani. Chumi zan chuan, engma an ma ni ti buai tu po om lovin tui takin an muhil bora.
zinga tlangwal ho chu thian ten an thaw khalang ti hlavin khawhar rualin an thawa eirong te bolin atul khoin an che sang hloma Sawiluaia po phak chapin aron tho ve ngala a thian ten an lo thaw khal ti a han shat chuan azak ruviau mai tuk chuan an ei kham hnu chuan kaishanga chuan che dan tur vel chu a han choi chara kan shat cheu angin tumpang chalngat ka tum kan ni a chu wangin lo thei lo ani ngot lo chuan tu man sate naw la ka thal kan thla tur ani lawang kan shat to angin kan tumpang pel tur hi a fingin veng tu nei hiala moi ani a mishing chin le khochin shat ani lawa wangin kan film khurtlang theu don nia a han ti dapa Pasalçha kap zona le Sawiluaia ba ka kaishanga te chuan tumpang chu an pel don ani midang zongin buk an lo nga kanga a thenin thing an lo fomanga chome te po an lo zong ve bokang an ho tu parem ruat na chu tu man an hnial lawa an chan pual theu ti tur chuan an chuak sang hloma Sawiluaia te po chu chofun lian vak lo nen silai pu chungin an chuak ve ta a an kalna lam tur moal thewa in semin an in chendar sang hloma nilenga an wa hnu po in an ka tumber tumpang nyak tak ngial po an muzo lawa beidongin buklama an led le nak hloma Pasalçha kap zona chuan kan sa hian Hmun dang apan tu emni don le o a hanti a kaishanga ero chuan keizong karing lo top mai hetiang sa sang chin ngat hi chuan veng tu an nei deuh zel thin ni in an soya an film khur em bok nen olsam taka han mu chi zia zanga ka ngai lo a han ti ve a midang po chuan an ngai dan ti an soi ve liam luama rei takmeng lovin an mule ta thwai hloma Sawiluaia chumol tu ang mai hian amu hil thei der lo maya a thiante an hnar ku klai te chuan ani ero ngate rep angkar hian alameng kur reng maya chuta le thok le khata an buk chaga tang chuan aron ri thlata rum maya lunglian tak aron lumta emoti mai tur hi ani a Sawiluaia chu zuang tho ngal wata a thiante ho po an ron tho chuak rang hlom nge mai an vain buk atang chuan an tlan chuak suaw hloma ma se an thom shat po chu atop vele ngal maya angai na shelo zeta an in he holai tak chuan thinglian tak tlutur ni om tak hian aron rile ta twara an buk chu ron del ngei tur an ngai man hiala ma se engma phei chu aron thleng le hlem hleilawa rol thar ho chu an hoi phok na salom kher mai kaishanga chuan naute u engma ani lo chu rammin min ron fia mai ni don hi lautura om love tiru imule to ang ukhai ati a an mut na lam cheu chu an pan le ta sang hloma eng man ti zui talawa Sawiluaia ero chuan amu manga nula ala mu ngai mi alo mel tha em mai hi alo mu a chu nula chuan Sawiluaia laktuk chuan film khurhle ang che o in tumpang ka tum hi akolina fing a Pasalçha tam takte po in ti hluman lo tum to china ma se tun thlengin tu man an la ka plum theilo chu ani hi mishing po pathum ngot maya vor to a nang po I film khurvia wanga yang ti in alo shela Sawiluaia chuan amu mang chu makatinge mai khanula khatunge ani le o ka hmu hnu ni in ka she thei si lo ti in angai to azui rawa achang le mu mang mai te chu a han ti ve ngial na in aril ruwa ero acham rengloi si hmu le po acha kher mai jingkhwa alowara rol thar mong sang tak hovin tuk chuan turan buai pui le ngal mol hloma tuk chuan ei kham chuan angai te in tumpang pel tur chuan an chuak le ta hloma zan nga lai an thangta an ka tumber tumpang la chu athoma re mak mai si a an beidong ta hle mai kaishanga chuan anaute ho chu ria buk me tur sakhi sajuk le sangal te arem changa piang kap to mai turina shila Sawiluaia ero kha chuan han beidon mai chu atum hau lo maya ama chau chuan tumpang omna chu azong zela atopa chuan a hnuthar a hmufu ta hlau mai tumpang hnu chu a chui ta zara athom po ashe phata in abom tu tho phur vel ameya a hem ri pop te po ashe phata a tumpang chal hi an lianin an ki azum thei em maya an ki hmor zumin design po asi chum mok thei ani
abeng varin arim shiat na acha ema an chakin an lian thei em bokani hetiang ramsa ani awang hian a huain sakei po in abe chamai ngam bik lawani he tumpang po hi thamuang takin sabual ngo atlamual muala ama ang boka huai sar pasalcha ina ve mek ti reng a shelo Sawiluaia hian thoma dim thiam ema nai fe thleng a ve hnu po in tumpang chal hian ala she hau lova tumpang chalin Sawiluaia thoma shat meu chuan nai set sota alo om reng to a khel beng phalo deu ora changin a kap ta dur maya alu takaka atum chu alo thlemana ati kol tok chawin a hliam ta ale thuilo deu atlan zuaya ma se athin ur chuaron thoklet le ta a Sawiluaia tan la silai muthun na hun om to bik heksu tumpangin aron nang ching chep ti a chuan atlut topa athider taringot mayani afungki chu a hmu lo nan adel bet sham shama chu tumpang chalfing tak mai chuan Sawiluaia chu athi tak tak nge ati der ti shat tumin an fia te rengale man lai pasalcha horam chuak reng chu arwak thei angber hian an om china shen pereng tereute an kaya achang phei chuan ruakin an ve china nokin mi akai lova thombeng cheng a om lawan ti chin tumpangin Sawiluaia anang ching chu asingal mai lova sahel echi lo chuan mithi to nu reng an choi sajui ngai lova tumpang po chuan Sawiluaia chu afia ta a achil thlia farkhum ta dua maya ain shau sadurdura abul vela le chu a phin leng ura achil thi ina fara hei hi alom patam takin an torzo lo chu kang chhai kante thakpui kante le uite me par buak ang chuai ani anti chin Sawiluaia chu chelovina om ngara ahnua soile danin tuara har nge mai katak sapum kha akang taveke mokati mai ati ve hialani hanchewai se chuan aki in athilpo kanga avor tlalam chu alodong le anga asithler vek mai donani tumpang chalpo chuan Sawiluaia chu athi tak takemoti ina kalsan ta a chu vele Sawiluaia chu tlak bab chungina ron tho chhuaka silai mu thun sawa a zui vele tangat ngata dumder wang chen vela man ti in tumpang chuan arimalo shia a aron phin le ta a ma se Sawiluaia chu thingthlar kara abet tlata tumpangin ama phin lai chaldara tak chuan aver ta sia maya tumpang chal lian mangkheng mai chu a oprupa atluta der mayani Sawiluaia chuan lado a han cham ta wanga silai chu akap le dura a thuta hnok mayani Sawiluaia tumpang ka hi alian thale maya kumsari sechal ai po in alian ange ti tur hi ani a akila chu asei tha in akwal rui maya alo bera po papahni chu akile ki inkara an thu thenge yang le asilari sia in achian te khanan ron po wata tumpang chal lian mangkheng an han mu chuan rol thar de ho phei chu an rak hlut hloma kaishanga chuan avahan lianin akite chu vahan moi te reng em soya ti hi chuan thangpo I chwa thei mai don hi ati chara tumpang sa chu an chan zunga buklama an thiar phei ngal zela khwa alo thim meu chuan zanria turpo an pe fel ta der mai ani chutia an hlotlin ta ka chuan atuk lama ho mai an rotta a an cham rei to in bu faila an la cham ani to ve bok nen ho chu an rem ti tlang ta nge a zan khat chu si zol kholal in chunga chuan chongkunga chulung oilo mel takhian ron luta lallura chuan e khai ka phunga pa dulo rayan soi ang mai la ni che a engthil nge ni ta le vui vai deuh na te in ayem ni alo ti sok soka chongkunga chuan ngoi te lalpa chutia min han kam keuta ka chuan oitlang lal son si zol khwa ka thut do ne ti in atong lian viaw ani omasin a han ti ko kowa lallura chuan a ani take sailo chuti in kan tha en liam mai maya hetianga kan huan thlai ron pet fowani chuan kan do theina in thlin lo chin po ala nei ta ve ang a han ti ve a lian ku nga po chuan a ni emole
meichia angmaya ado tu zoka kan chanchung hi chuan azuam po min zuam reng ang chu pasaltha le tlangwal huai sen heti za hi kan neya ke chuan hanti ve deuh shok hi acha in ka hria alo ti ve boka upadang te po an ron lu bel zela tlang au pa chuan zu chu an sem kwal zut boka lalura chuan aningot tak mai indo hi a hau takin thil tha ai ma in thil tha lo zok a hring chuak nem thin bok si a ma se heti reng hi chuan ka ngoi reng bik don lawa a chula ni chuan ka ho nge in oi tlang khwa chu kan la lu chil don nia ati a thudang tanga pakai chho zelin a top lama phei chuan zai an vor chho ta hiala heti lai hian sai bual kholal fapa tlang changmai tur lalkunga chuan si zol kholal fanu churon helin nupuya ta na ron betarup maile thimhlima khwa ron lutin an ron thok riple maya lal in lama an han chuang kai zoka chumi hnuwa mualkil upate ina an in ngat ta hloma lalkunga rual hian in buan chaka an soi thuam liana po aron tel ve nge a thuam liana hi a hming pu zo khopa palian le phiar fuat mai chak fashion mai hi ani a in buana kher hi chuan ama han tum to kom hi an om lo ani ber mai e ama awang lai lo ni chhobok nen a chak ziala chu ha hi pin an soivul chuk mai le ngal an soidan chuan sial aki ngun tang vel ni om hi aki a amana lu ka puya changin akhai kang vu the ani ama hi mi chapo lo le wang thuang lo zet mai tlom ngai thei tak mai le huai sen takani a sai bual kho pasal tha ti po in an soi fo thin reng ani zanja ai kham chuan tlangwal ho chu zol buk lama an chuang kai le sang to a sai bual kho tlangwal lalfa pahnung ron zui tu te po an ron lang ve ngala thuam liana chu apalian boka an lo mudu kher mai kai shanga chuan zan in chu hei kan zol buk nge ya kholian tlangwal te mel kan hmu a kan khwa chuan mi khwal buan lovin kan chho ngai lova nularim nom nan ni han in buan kwal phot mai ti ang u o a han ti lunga sai bual kho mi thafa pa aisha nga chuan kholian lal fa pahnung zui zam thu cheng lawang chorun le na leng kan ni lom ni tlaiwar thak po in kan in buan mai talong a han ti ve ngal mai boka an thom a thangal ham kher mai lalku nga le athlen in pa chongku nga po in zolbuk an ron chuang kai ve a thuam liana in buan lai mu chakin pa ho le putar te po an ron lut ve zut mai le thuam liana tum tok omber tura an ngai Sawiluaia la chu mu tu reng ombok silo kai shanga chuan buk de nga chu hanbek boru zawin i chian pa hi wa zong thuai te khai khotwal tlangwal kan tlom palange ati a buk de nga po chu a chuak ngal thura si zol khozol buk chu ari khian ari lui ani bere khotwal tlangwal thom a in mi khwal lam thoma thatlat mai thuam liana meu chu han tir phak an om lo po aniange ama tir phak tur bera an rin Sawiluaia la chu aram wa ka lo la ho bok si lo khotwal tlangwal tan chuan a tlom thlak du viau mai ma se tu ma in a thin rim zong in an la lova chuti a hne in an in buan zo hnu chuan nula rim turin an chuak tlang ta hlau zoka atuk ni tlang san hun om vela Sawiluaia chu bom rang khatte mewa sangal sare phur chungin aron thleng ve hlol maya dan pa ngai te in api chuan lo haule ngal bora sarep thahnem fe mai chu kengin lal in lampan chuan a chhozui ngala apute chuan zan lama thil thleng te chu shilin an lal fanu in lenga nei thule thuam lianan an khotlang wal hawa tlom zo vek thu te chu a han soi chara Sawiluaia chuan engma soi chuak lova a mela la engma hmu tur om heklo ngoi rengin cho chu abar mol ringota chuti lai chuan api po chuan ron le to in atu pahne na chuan taya kan lal pana hmudu che ni oma lal in lama lo chote seti che ni chu aron tilut ngal barbara Sawiluaia po chuan enga tan min ti chu ni mo o tiril runeu chungin cho chu bar soka akham zui ngala apute chuan thuam lian nen in buan tir chewa tumani nge yang tiro kan pani ni han chodun lo te ang ati a an pani chuan lal in lampanin an in zui chuak dun ngala
lal in an han thlen chuan sai bual kholal fapa po alo thu vung maya mualkil upa te po an kim kher mai Sawiluaia mel an hmu vele lal lura chuan e khai Sawiluai hetilai hian lo thu te khai ni zani ramwak dai ani mo sarep la chumin ron pehnem viau mai le ngal alo ti sok soka Sawiluaia chulal thutna bulloka chuan han thu a apute ero chu mualkil upa ho thutna pia dewa fal de ullekina thu thunga lal lura vek chuan ni zana ka khotlang walte mi khwal ma an tlom duai maya tloma an la riawa ni oma nangla ilo omlo bok nin enge vo in chui in han in buan do nim niang a han tile ngal zata Sawiluaia po chuan e lalpa midang poinan hne lo chu ke ve mai hian ka hne bik okong lawang le ma se athang kim nan tal po kan buan ve chin shim aniang chu in ngai tlom tak chungin han ti a lal lura chuan chuti ni chuan tlang au pa khan thuam lian chu zuk ko cholok mai ro se kalal in chunga nge hian han in buan te se atita a tlang au pa po chu thuam lian ko turin a chuak ngal wata reilo te a thuam lian anin chuan an ron in zui chawa thuam lian chu palian boka ahma akal tlang au pa chu nau pangte ni mai om hian alang theilik lek zok hialani lal in chung an ron lu vele lal lura chuan e thuama hei ka khotlang wal chuan vornen hian han in buan te u kalauti dewa a hne nge yang phei che chu ka ti hau lawa ma se in buan lai hi a hmu po kan hmu chak ve shim bok nen tho ni khat lek han in be chui she em long chu mo ti in a ko chan chu han shil ngal bora thuam lian po chuan ani mo lalina ti miau si chuan le kan han in buan le pawaniang chu ati a Sawiluaia po chu ding chuak ve ngalin thuam lian anen chuan an han ding duna an in tia dun kher mai a chak zok tur po rin thiam har khopin an fu ke la ashol dun na ro e thuam lian po chuan ariru te in ahma tlang wal ding chu midang angot ani lawang ti po a shengal maya thapui tak chhuwa zonga ngai nge yang le lal lura chuan khaile inin pe to chuan han chan ngal mop mai te u Sawiluai la thlem hlek suang che o ti pa in a khotlang wal chuan vor chu han fui ngal zata sai bual lal fa pa po chuan thuama i fa rwal lek ma ni se dim hlek suang che ti in thuam lian chu alo fui ve ngal zata Sawiluaia te pahnih chuan han in poma in phoi kan tum chuan an in pom vir zok maya an tang dun nga niang lal in chuat po chu an ke zung tang phok phosho pui chuan an phiat khor tep tupa an bana la chuan zu shei tia lek hian ti shol awak kwal zet mai le ngala alo thlir tu te mu nom tilu tuk chuan tong na chang po shelavin ka hau hian an lo thlir ngot mai ani reife chu akang zok po omlavin an in norton zak renga ato pa Sawiluaia chu tle min akang tatlat mai le chu vele sai bual lal fa pa chuan kha mo ka ti reng kha thuam lian ame u hi chu tu in nge hne theite lu lang ni ti in mai wang deuh tak mai hian a han tong deuh lara lal lura ero chu angoi mak mai a tho hni na an han chan le chia chu a ma ai nan tang zo ke mati mai tur hi ani a lal in po chu nging loi thei hialani chuta le alo thlir tu te makti tur khopa chiang hian Sawiluaia chuan thuam lian chu a han bin talop maya ama apalian boka atla thum ri chok maya ni lal lura lom lu tuk chuan kha mo Sawiluaia hne tur me u khi chuan hringfa te zinga hian an piang thei ngai do nim ni alo ti ngal wata sai bual kholal fapa makti lu tuk po chuan thuam lian ame han bin thei chu eng mihring nge mo ani le ti in Sawiluaia chu makti om tak hian a en hau maya lal lura la chuan nuam ti hmel zet hian mihring pa ngai ve mai bok ani alo ti ol sam ta thuam lian chu aron tho chuak chaya Sawiluaia chu han chi bai pa in tlangwal nang ang reng a chakhi kala tong ngai lo ka buan to a hian hne lo ka nei po ka shengai lova ma se vo in zet chu ka hne lo ka tong ve ta chi ani engti ka emo chuan kan khwa a po ila ron zin ve niang chu ti pa in a han chi baya Sawiluaia chuan upazok chani chang thiama min hla thlem lo la chuan ke ya han hne chi rwal inilove in ngai tlon tak chung hian alo ti ve thunga
lalura chuan khonge ka khobuan chak chu no pui ka han hlan te ang ti in seki khat pempom hian zu a han pe a Sawiluaia chuan in lo atum zet na in laldu sakna han hnar chu a hre deuh bawk nen tlemte a han in zewa kan lalpa zu nge a thlum po a thlum mange ha po adam song maya lom ati a thuam lian lam hoi pa chuan tite ku thuam keini zongin an ti na kan dal mai mayange I chuak dun te ang a han ti zui ngala thuam lian anen chuan an chuak duna sai bual lal fa pa chuan kha a chak dan em kha kamit nge in mulawila chuan ka oi thei hau lawang mole thuama kha hne so takena bin lop thei ania ti in Sawiluaia chak zia chu a han choi zui ngala lalura chuan an thla tu te rengin an zirmaya chak om reng po an ni a han ti chara thudanga an pakai ta thuaya Sawiluaia te chuan an in lam chu an pan duna apute ero chuan kalna tur danga neya wangin konglaka a pen sana Sawiluaia chuan ku thuam nupuite inei to em fa engzat nge nei to le ti in han zota thuama chuan nei to fa pa pakhat se enrual vel kan nei to nang zok le ti in han zo zui ve ngala Sawiluaia chuan ke ve hi zongin mei chilam hi ka ngai saklo khopa nupui chu soilo ngai warung thong tak nyal po kala nei lo nui deuh tut chungin a han ti a thuama chuan chu pola sahi pumpel don hau lo zuk nia ti pa in han nui deuh kura Sawiluaia po chuan nui chung hian a pumpel dan kong kan zong mai niang chu mole a han ti ve boka in an thleng zui ani ngal maya Sawiluaia chuan api hne na chuan kapi hei sai bual khobuan chak hi chu aya ka soma zanra in lo chum kep don nya a han ti a api chuan ohoho nangma puiro hi mo thuam lian an ti chu chak om tak poi lo ni hi mole ti pa in han chibaya thuama chuan ka chak okong lo mai khwal thu thang le arpan chuka pune anti mathon lovin thu hi an war cheta kan ni na ai bakin min soile mai china ni a han ti dam dupa chuti lai chuan Sawiluaia chuan rap chunga apu zubel pakhat chu choi thla in leka puilama chuan a choi pheya thuama churon avin chiana local ro le zui khon dun ti ang aron ti a thuama po chu Sawiluaia omna lama chuan a phei ve ngala an pahnih chuan zu khon pa in an ti a an kho chanchin ve te chu soin thuama chuan an lalfa pa fel zia le in ngai tlom zia te saingur pui tan chuan Pasalțha tak ani arin thu te thlengin a han soya Sawiluaia po in an lalfa nu fel zia le nung changmoi zia te lalnu ni tura asit omlo zia thlengin a han soi ve a thuama hne na chuan kan lalpa la miril rutluang ngani boka in hlo chamin karing love ti in athu soi chu a han tlipa ti danga an pakai chhozela thuama chu a upazok ti taka ti ngai nom tak soi tura lo shecheu maya zanre ei hun thleng chuan ti zai an chat dun tange a bungsom pahnih na atop ta